Awle tun tumah hian news tlem azawng te kan tarlang ve leh ang e. A hmasa berin Hamas leh Israel inremna siam thu Familia Fanai Laltansanga ziak hi in ngaithla teh ang. Hei hi news ngaihthlak nuam tak te pawh a ni deuh awm e. Israel chu duap kai zawkah a tang ta nge nge a, nile chhungin Hamas in an mi hren sawmnga an chhuah ang a, Israel in Israel ram tan in atang Palestinian hmeichhia leh naupang 150 a chhuah ve thung dawn a ni. Nizan zan khawtai rek thleng Israel cabinet chuan a thuhnu dawn tak leh bengsika an ngaihtuah hnuin he inremna hi a pawm thu Israel cabinet chuan a puang a. Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan thutlukna siam harsa tak leh khirkhan tak ni mah se thutlukna dik a ni, a ti. Israel Prime Minister office thuchhuak chuan nili chhungin Hamas hian an mihren zinga Nu leh nunau 50 an chhuah anga Israel-in Palestinian tang zinga hmeichhia leh naupang 150 a chhuah ve thung dawn ni. Chumi chhung chuan Israel sipaiten khawmual leh boruaka Gaza run an chawhsan lai lawk ang. He nili chhung indo chawlh lai lawk bakah inremna hi a kal tluan chuan ni khat dang zelah Hamas lam hian a tahtawlin an mihren sawm zel an chhuah dawn a ni. Israel rama tanin atang Palestinian te chhuah belh tur thu an sawi tel lo. Hetianga inremna awm thei tur hian Qatar leh America palai te chuan mawng vawm ba ang maiin chhun zan zawmin hna an thawk a, an tul hle thin a ni. Pathian hnam thlan mi pakhat leh Palestinian mi pathum an inhen a nih chu. Israel hi a tlawm ta a ni kan ti thei angem? Pathian thil rel dan hi hriat phak rual a ni lo e. Tun tum chu Ismael-a thlah te an che tha zawk tlat. October ni sarih nia Israel run thut tura ruahmanna engkim siamtu Yahya Sinwar lah chu a biru vang vang mai si a, a khuang cher bo chu a ni lo. A thil tum turu tak a ti a ti hlawhtling tawh a, a bi bo mai a ni. Israel Most Wanted a ni a, Israel Defence Force spokesman Rear Admiral Daniel Hagari chuan Yahya Sinwar hi Israel rama chhiatna rapthlak thleng tura a bul tumtu leh a kaikuang chu a ni, a ti a. IDF Chief of Staff Herzi Halevi chuan Yahya Sinwar leh a sangawi zawnpui Mohammed Deif, Hamas sipai pawl Da Ezzedine al-Qassam Brigades hotute hi an an dam khaw chhuak lo tawp ang. An awmna apiangah theihna leh chhiatna in a um zui zel dawn a ni, a ti. Mi thinrim ang ve te an chhia a lawh chu a ni ta ber e. Umm tunah chuan Burma lam chanchin ngaithla leh dawn ta ila a tha ang e. Kennedy Peak Burma sipai ten an lak thu kan ngaithla ang. Ziaktu hming a lang lo va, Kennedy Peak hi Tedim atanga khawchhak lama awm a ni a, kem engzah chiah nge a awm ka hre bik lo, than tlang kan tih thin tlang dung zinga a sang lai ber zinga mi a ni awm e. Indopui pahnihna lai khan Japan ho pawh an lo inkulh tawh thin. He kem ata he kem atang hian ke lei ka bo phai zawng zawng deuh thaw a lang ruih tawh a ni. He kem hi nimin zing lam darli vel khan pdf te hian an bei a, daruk velah an la fel a ni. Engzat nge thi leh hliam awm hriat a la ni rih lova, Burma sipai sawm captain telin man an ni tih Khitit media chuan a tarlang. Hetia heti a nih chuan ka lei atanga Tedim sipai chak khai phur luhna ber chu dan chah a ni dawn a. Hakha lam atangin rawn lut dawn sela, tuibual leh rih khawdar a tlu tawh bawk si. Tedim atanga hmar lam phei Burma sipai la awm ho chu an lungngai ve hle tur a ngai ang. Post hmasa ka sawi ang khan Burma sipai te khi an indaih tawh lo em em mai a, lei sipai te tan chet ngaihna a awm tawh si lo. An indo thlawhna te pawh oil lamah harsatna namen lo an tawk mek a. Thlawhna han chelek hlei thei pawh a ni tawh lo. Colin khawpui tluk tuma bank pawisa tam tham tak mai pdf kuta lut kha dan ang takin a neitu kutah dah zui zel a nia. Mahse, Burma mipui ngaihtha thei lo nge ni? Ram pum huap mipui ten bank atangin sum an la chhuak chur chur a, sorkar mang angin pass passbook pakhat tan nuaih 20 aia tam lak a khap ta ringawt mai a ni. Burma sipai sorkar hian thlawptu a nei chau hle. Russia, China, Iran, India, Belarus tih vel te an ni. China hian hlawkna a neih dawn loh chuan tu ram mah a tanpui ngai lo. Russia hian a pui thei tawh lo, Russia zawk hi pui a ngai. Iran, Belarus, India te hian tawngka in an thlawp a ni mai a. Tuna Burma sipai khai chhuak khawpa tanpui duh khawpa sorkar hruaitu mawl leh a an awm hmel tawh lo ve. Hetia thlawptu a neih chauh em avang hian US dollar an tlachham nasa em em a, an tal buai a ni ber mai. Chu tihna ka laiin sipai hotu lian ten eiruk ngawt an lo tum rawl nen Burma sipai sorkar tan khua a var lo tak zet a ni e. Hetianga Burma sipai tlawm thu hi a ziah ber tur pawh hriat a harsa ta, hmun tin hmun tangah an inpe sup sup ringawt mai ni. Keini hnaih chin state te hi a nep lai a ni tih hria ila, sipai hi Sangli chuang pdf kutah ralthuam nen an lut tawh a, Singli zet an thi tawh bawk niin an sawi. Heng bakah natna avanga thi leh hliam bakah loh theih lova pension an awm ve reng dawn bawk si, sipai a lut duh tha lai an awm tawh bawk si lo a ni. Umm tunah chuan ahh rel che sual chungchang thu in ngaithla teh ang Taiwan rel che sualah mi sawm pariat thi Zozam Times chuan Yilan County Taiwan ah passenger phur rel ah Poyama Express chu a che sual a hriat theih chinah mi sawm pariat an thi a mi tam takin hliam an tuar bawk niin sorkar thuneituten an sawi thu. A sawi a, he rel che sual thlalak dar tawh thenkhat a lan dan chuan rel pindan eng emaw zat chu rel kawng sir velah awm nuai a, thuneitute chuan he chetsualna hi an ram sana nimin tlai dar ri leh min sawm nga, India sana nimin chawhnu dar hnih leh min 20 vela thleng a nia. Pindan pariat chuan a kawng zawh sualin pindan panga chu rel kawng sirah an awm daih bawk. Rel thuneitute chuan mi 32 inhliam an tuar niin an sawi a, tual chhung chanchinbute chuan mi 366 an chuang niin an sawi. He rel hi chhim lama Taitung lam pana tlan a ni a, a chuang zinga pakhat chuan rel hi a chetsual hma pawhin a insawi nasa hle niin a sawi a, a chetsual chhan tak hi hriat a la ni lo thung. Taiwan sorkar chuan chhanchhuah hna a thawk nghal a, hun engemaw chen rel pindanah mi engemaw zat an tang. Awle Mizoram chhungah hian chanchin benglut tak tak mai chanchin thar a awm tho bawk a a chungte chu kan ngaithla leh dawn a ni. Kuminah eiruk buaia mi 70 thiam loh chantir an ni tawh. Court of Special Judge Prevention of Corruption Act chuan kumin chhungin eiruk thubuai mi 70 thiam loh chantir a nei tawh. Aizawl District Court of Special Judge a thawktuten an sawi danin kumin thla sawm chhungin court chuan eiruk thubuai hrang hrang sawm a chingfel tawh a. Heng thubuai hian eiru a puh zawng zawng thiam loh chantir an ni vek lo a, An eiru ngei ni a hriat finfiah thiam loh chantir hi mi 70 an awm. Eiruk thubuai thiam loh chantir tak mi 70 zinga 15 te chu Mizo an ni a, a bak mi pahnih te chu hnam dang an ni a. Heng mite hi zel tang tur leh pawisa chawi tur te a hrem an ni a, zelah dah luh hlawm ni mah se a tam zawk chu bail a chhuah leh an ni tawh. Court in eiruk thubuaia thiam loh a chantir te hi sorkar hnathawk lai mek te, officer pension tawh te leh Chakma Autonomous District Council a chairman ni lai te an ni a, sorkar hnathawk ni lo civil mi te pawh an tel a ni. Kumina eiruk thubuai chinfel tak te chu Tuirial Hydroelectric Power Project siamna atana ram lak a zangna dawmna dik lo taka lak thubuai te, Serchhip District Excise and Narcotic Office staff hlawh tih ching pen thubuai te, fu chingtute loan rulhsakna tur sum tih ching pen thubuai te, Civil Hospital Aizawl tih changtluna tur sum tih ching pen thubuai te, NLCPR Fund campaign nana sum lo hman thubuai bakah mimalin sorkar sum an lo chhep relna dang te a ni. Tun dinhmunah thubuai ngaihtuah tur pending case 60 awm mekin chung zinga paruk chu Central Bureau of Investigation in an chhui zui a ni a, a bak case dang chu Mizoram sorkar hnuai Anti-Corruption Bureau in a buaipui a ni. Nikum 2020 Nikum 2022 chhung khan Court of Special Judge chuan eiruk thubuai pakua chingfelin heng thubuai hrang hrangah hian mi 12 te chu thiam loh chantirin zel tang tur leh sum chawi turin hrem an ni. Tin, pawngsual avanga thiam loh chantir an awm bawk a. Kolasib Fast Track Court Judge R Vanlalena chuan a school naupang kum 17 mi pawngsual tua puh Headmaster kum 31 mi chu thiam loh a chantir. Court thuremna a tarlan a nih danin Kawnpui khawnu pakhat chuan a fanu kum 17 mi chu an school headmaster in a pawngsual tia puhin January ni 15, 2022 khan Kawnpui Police Station ah FIR a theh lut a. He thubuai hi bawh zui nghalin pawngsual tua puh Vanlal Rawngbawla kum 31 Kawnpui veng thar a cheng chu man a ni. Thubuai ngaihtuahtu Judge R Vanlal Ena chuan Police te chhui fiahna report kim chang te, thuhretute thusawi te, thubuai neitu ukil thusawi leh sorkar ukil thusawi te a ngaihthlak hnuah Thutlukna siamin Vanlal Rawngbawla chu thiam loh a chantir a, nimin khan District Jail Kolasib ah dah luh nghal a ni. Pawngsualtu hi POCSO dan ang chuan a rei lo berah kum 20 chhung lung in tang thei dinhmunah a ding mek a, November ni 29 ah hearing nei lehin hrem a nih dan tur puan a ni dawn a ni. Umm e, a rapthlak hle mai. Raltlan Min Aung tual thah tum avangin man a ni. Min Aung hi nikum khan Myanmar sipai atangin silai nen a rawn tlan bo va. Champhai Zote a raltlante dah khawmna hmunah a awm a, nikum September thla khan raltlan zinga mi ve tho Lalmuanpuia te nupa chu an awmna pindanah luh chilhin zu lei turin a tir a, raltlan camp ah hian zu leh ruihthei thil lak luh phal a nih loh avangin Lalmuanpuia nupui Malsawmsangi chuan an kal theih loh tur thu in a chhang a, min awnga thinrim chuan a chempuiin Malsawmsangi hi a nghawng leh a malpui a sat a, a nupui chhan tumtu Lalmuanpuia chu a khup ding lamah a sat zui a. A min awng hi tlan bo zuiin hmun hmeltha phaia thlam pakhatah manin Champhai Police kawta hlan a ni. He thubuai ngaihtuahtu Champhai Additional District and Session Judge Pi Sylvie Zomuanpui Ralte chuan thuhretu hrang hrangte thusawi leh finfiahna atangin min awng hi thiam loh a chantir a, tualthah Tum thubuaiah kum sarih chhung lung intang tur leh cheng 2000 chawi turin a ti a, na taka mi a hliam avangin kum thum chhung lung intang tur leh cheng 10,000 chawi turin a hrem bawk a. A hremna hi a hran ve ve a kalpui tur niin kum 10 chhung lung in a tang anga cheng 30,000 a chawi a ngai dawn a, a sum chawi tur hi a pe thei lo a nih chuan thla thum dang a tan belh a ngai dawn a ni. Zonuna Kawlni thuziak ngaihnawm tak mai, Mizoram heroin man man hnem ber kum thleng mekin kum hnih kal ta chhunga man aiin kuminah man tam tawh tih thu hi in ngaithla teh ang. Mizorama heroin a hluar zel niin a lang a, kumin hi kum khat chhunga Mizorama heroin man tam ber kum ni mekin kum 2021 leh kum 2022 chhunga heroin man zawng zawng aiin kumin chhunga heroin man hi a tam tawh zawk a, Mizorama man tam tham erawh state pawn lama mi tur a ni tlangpui thung nia hriat a ni. Mizoram Excise and Narcotics Department hian kumin hian July thla thleng khan heroin kg 54 leh gram 154 an man hman a. July thla thlenga an man hi kum khat chhunga an man tam ber tum ni tawhin hemi hnu pawh hian heroin tam tham tak man a ni leh tawh bawk a ni. Mizoram sorkar Excise and Narcotics Department hian kum 2015 khan heroin kg li a chuang manin hei hi kum khat chhunga kg li an man tlin vawi khatna a ni a. Hemi hnu hian ruihhlo hian hluar lam pan zelin kum 2017 heroin kg ruk leh gram 186 an man leh a. Kum 2018 ah kg riat leh gram 760 manin kum 2019 kg 12 leh gram 196 an man leh a. Hei hi kum khat chhunga kg 10 an man tlin vawi khatna niin Kum 2020 ah a hma kum aia tlem deuh mah mah mahse kum khat chhungin kg 11 leh gram 710 an man leh tho a ni. Hemi hnu lamah hian Mizoramah heroin hi hluar zelin kum 2021 ah kg 18 leh gram 96 zet man lehin kum 2020 ah phei chuan kg 33 leh gram 180 lai an man a. Hei hi kumin July thla khan khum lehin kumin chhungin July thla thleng khan heroin kg 52 leh gram 154 zet an man a. Hemi hnu hian man belh zelin kumin chhungin October thlengin kg 74 gram 220 an man tawh a. Kum 2021 leh 2022 chhunga heroin man zawng zawng aiin kumin October thla thlenga man hi a tam tawh a. Thla hnih lai a la awm avangin hei pawh hi la pung leh turah ngaih a ni bawk. Excise and Narcotics Department-a thawktute chuan Manipur buai hnuah Mizoramah heroin man tur hi nasa taka a pun thu sawiin, Manipur buai nena inzawm tia sawi ngam chu ni lo mah se, an buai hnuah nasa taka a pun thu an sawi a. Manipur hi Mizoram ang bawka heroin leh ruihhlo chi dang tawlhrukna kawng a ni a, khawchhak lam atanga Manipur kal tlanga tawlh tur kha state chhunga buaina an neih tak avangin Manipur-ah luhpui lovin Mizoram lamah an kalpui thin nia rin dan a awm thu an sawi a. Heroin a hluar tih a a nih rual hian Mizorama an manah hian ram pawna mi tur a tam thu leh tam thama an man phei chu ram danga mi tur a ni tlangpui tih te an sawi bawk.